hei hi sil su bazar ani a 0 point bula sileng awangin helai hmun a hian temporary in zawrhna hmun VLTF ten an siam saka bazar ah hian kan thalai tamjok ten chawhmeh te an zuara kan nula ti tuinal tak tak ten hei tunah hian chawhmeh an zawrh pui ani chuan chakai nen heti hian chakai te nen hian ti hian dah tlep tur mai ni khetah hian chakai hi sing thum atanga sing li bor vel ei an hral ni awm tak ani hei hi nula zoding lian ani a poeme section 1 a hruai tu assistant secretary mi kha assistant secretary nilai ani a chutiang chuan kan thalai te kan oeme hruai tu te hetiang lama an han thang har hi alo om tak zet ani helai hian tlangwal pakhat kan hmu boka tlangwal te pon helai a chawhmeh thut puina sang kan han hria hi a ro pui tak zeta silsuk thalai te kan thang hat than ni in a hriat ani enge ngeta voin in sal tam to em anh tí cái trăng khăn nghe in sal về trần hay là hi thut về trần hey hi anh hi UPC North East Lampang à chalai suai tu thutak mai ani ya heti hian chawhmeh zurin helai 0 point hmuna hian bazar ah hian a thupui ve ani chuan helai hian nula laldini awm boka ani hi nula lian deuh mai ani a pilawm sang pui fanu ani a ani pawh hi anu le pa te ngai tu chuanin chawhmeh zuar mi lo pawh khaw sa thei din hmuna ding an ni a amara chu hei ama nge in sum hai lu ve du wangin helai hian chawhmeh a thupui ve ran bok ani a chuanom khop mai en ton tlak tak ani ten kan en phei ze langa helai hian piram hnun mawi te an ama an ni hi chawhmeh bazar ah chuanin ati hmasa pawl a ching chhuak tu pawl an ni a in ti thu viau rek ani chawhmeh bazar bik ah hi chuan helai thi pizo dingi a awm boka ani pawh hi bazar ah chuan a senior pawl a in ti thu ber an ti ni in hial kawng ah pawh hian ani hi chu mihriat khawp kheng an la ti zui le nga la helai hian kan en phei ze langa helai hi tu sit nge ava all ve hei tu in chun tlai deuh hleka helai si thi ki hian all om mia alawin helai hian chawhmeh hi khat phei veka hei helai an hnung lam panga te hi panga ten ipin zor le tur adang an thral zo to a tia chhop chho le zel tur hi an chhop em mai ni helai hi pilal nun ziri alo thua ani pawh hi kon veng atanga tu ma tang to a chawhmeh lampang boi puya kun lo mang to ani a hei voinia helai a hian a huai hania tangin chawhmeh helai bazar tuhlum tu ber pakhat an ni ve bawk ani samtok te hei chakai te mấy pawl ti te chawhmeh chi hrang hrang thlai rah te pawh awm bawk ani voin hian hei zing lampang ala nia chakai hi ala rawn thleng tam lova chawhmeh lamah phei chuanin helai a hmaah hianin dahna tur awm lo khawpin chakai khat phei thup zel ani helai bazar beh chan hianin helai hianin engemaw nep dawi zuar an lo awm ve bawka pawsuk thawma nupui fanau ten helai hian kawngpui sum thlau an lo dawng ve char char bawka an ni pawh hi hei an nula hian helai hmunah hian a nghak ve mek a ani pawh hi nula chhun awm tak ani a piah berah hian hei chakai dawr an siam thar le a amaro chu chakai dawrah hianin chakai tam vak alo a ngaron thlen ala hun lo deuh hlek bawk nen
tin bazar lampanga sawn chawhmeh bazar lampanga sawn chakai hi a tam deuh hlek thin a helai hian tlem zawng awm tel bawk thin a tlangval chauh in a zawrh tur emaw kan tih thin kha tunah chuan hei nu ho te pawh in helai hmunah chakai te pawh an thut pui ve ran a chu tikawp chuan kan thang thar ten hma kan sawn na sa a helai hmun hi a rem chang ang reng khawp mai a bazar hmun atan helai ah hianin bazar changthlung tak mai han awm sela khawtual mi te tan pon helai hmuna han bazar zawk pawh hi thil har sa tak ani lova tunah hianin khawtual mi te pawh in bazar nan tak kan hmang reng bawk ani helai hian tunah hian hei chakai lapek map me puzorin ate ani pawh hi karen siam mai ni loin chakai pek pawh lo thiam ani hi ngei tut an tar chhole tur tunah hian boi pui mek a ta kan thalai tlangval pahnih in tunah hian an pek chilh mek ani helai hi bazar mun phei kha ani a ngelai a hnunga inrel hi pubiak moya inrel tian soi thin kha ani a helai hmun hi pubiak moya inrel hi omlo se pubiak moya in hmunah hian bazar hi han sak phei duai ni sela khawtual mi te le kan thalai tam zawk ten helai hmun hi tangkai takin kan man phei arin awm ani